khang hu le badam to siam don ani kan khang hu chum na tur tui po lo sang so to a he tian tui so khang hu hi kan thlak anga chum rei vak ngai lo wa kan chum phol don ani chum hian khang hu hi tui so kan thlak a chum rei ngai lo wa kan chum rei lo te minit ni khat vel an chum min pholanga chon badam nen kan to don ni tui hi kan thlenga khang hu po lo min to he te hian tui hi kan thli hulanga badam hi kan kang hi anga te hian hei kan badam kan po lo min ta a te hian kan her samanga nakina khang hu nen kan to to mai don ani hei badam ka kan her don ani hei kan badam tel tur chonia khang hu kha hei te hian kan kat te anga tel hi du chuan a hela tel helina tel theya ma se chuan hui hian a tui dewa chang hui lang tel chuan hui kan tel don ne marcha khan kan le anga mo hei kan tel chuan po lo hui khuwat pat mai kan ofanga ta hian badam hi thir fian te thum kan telanga marcham hui hi chu mani du zat zat kha tela chi po hi chuan ta hian tel kan chung to don ni tel sa hianin tel fian thum chuan hei hi kan mix to don ani chuan hei kan khang hu to chu kan lo in ready to a